Vendetta bung som pakua na atangin ni nei chuan adam sammang lo chuan lam chuan stela I voidan tur te chu lo ruam man vek turin min ron soma kan thlan in hreom soi hlei thei lo ka lo tor to na mun chu ka fanu no pangte tan chuan rap thlak lutukin ka hria a chu wang chuan in bula phum chu ka thlang ta choka a thlana chuan pangpar moi tak tak te ka phuna a thlan lunga tan chuan sai lungwarin cross nal tak ka phuna ta chuan unas telas fanita ti le apian ni le thla a thi ni te anu le apa ming te kan ziaka stela I thi nu chuan kanu pui chu katlo zeu zewa a fa thi chungchanga katlom ngai em awang chuan min ngai na zual sau sawa a mel te po chu a thatol tolin ka hria ma se ka ti dan kadang lama ani chu ngai sakte chiam o min ka om du talawa mi som lo phei chuan tlo po ka tlo du zen zen talawa lenga mi som chang po hian ami biak na rol tok chawin ka changa lekha hi ka chiar san dai zel thina Ferrari a khan lekha min ron thona nina ipo chuan a hrana mu ve a nina inhena chuan stela I boral thu in abara khai zia thu te aron soi ve nuala ka hnena ero chuan du tak konti Febia fanu alo boral ta hi katuar te chiam lawang ti chu isria thiam ngal mai ka ring ani adam chung kha chuan ka thei ngel du mang po mi hria chhuah tir le thin mi anel theilo ang bok khan keipo in adika dik chuan noksak ka ti a om talo chu katan chuan hnara hlit phoi ang huai ani bere ti in ale khatop lama chuan kapu po acha trep ani to e re nga angai to lawang kalo ho thei thuai to in ka ring nina email mulawa omzong rei ka twar thei lawang ma se thatakin lo vengang che o ati lai chu nina isha ta chuan ka han chia rikhera ani chuan du tak konti signal Ferrari a hoi hom lo zia mi hria tir du awang hian kalom ngot mai chutianga inena aron ziak thei mai chu mak ka tilutuk adika dikin ka pasal khan athu hnuaya tura miruat ni ngei tura ni a ani bokla taka a farnu angin mi enve a nutra te chuan an farnu te chu hankam khat chang po anei ve thin renga ma se meichia athu khochang kalo zomin azai kalo ngai reilua po ani mai theidonin ka heta ati a nia adik chia mai karil ru chuan kanui varvara tuna chuan kanin fiam na po a thatan to hle a bo zui vata hunta katiril ru a Ferrari a le khathon the pa chuan kapi Ferrari a hian tun ma atangin a farnu en mai lo deuh che ani ang a ka han ti khau maya chuti mo du tak konti chuti ani hrim chuan Ferrari chu awa be dong don em nupuya mi nei mai te aloril ruk deuelo ti in ka omna lam chu aron pan pheya kei chuan ka ring deu min hril fawasin ka ti a ani chuan ka hlau lutuk nang po in konti Ferrari achu ka du thei mai iringem ni a han ti khomoi vela athumi zo dan le akho sak dan chu a in ko kal lutuka a chan ngai na po ka hrzok lova ka ngoi tarenga khatiang takarin tura thu po lo tiam to si khan niak phoi hau lova dot a han sui le thei mai chu makkati a kho eng po za lova dot hlom hlak a han phu chwa thei mai awang chuan guido chu ka khongai let ling ta zoma ma a kano pui chuan mo konti Ferrari ami be seina chu kalo pom thei mai iringem ni atile a kei chuan kapi kalo ring deuh mai asin khovel dan ani a ama ala nau panga apuro akhom don awangin a hausa hle don le ngala chutiang bak enge ibe se chulova ipasala thian thaber ani boxi kati a engwang ma in ka nei lawang lo mel du ve te reng po ni ila mi ten eng ang chawa nge mi ngai don adula ka du na heklo ati a kapi ithu soi chu kaman lo emoni le ka hanti a ani chuan nia ka pasala thian thaber chu lo nei ta angila mi chuan tun ma ka pasal damlai po a lo in chu kha to thina mi ruat theu dona an mirel na mai po ka phur zo nang le ati a kei chuan countess
kei ka phot thi chuan tu manan rel ngam lawang che ama ero chu signal Ferrari a idu lo ani chuan du hlol lo a thin chia in atorot si azurui phei chu ator hlel omania a hlavin ania ka hlauni ati a kei chuan chuti ani chuan Ferrari atan chuan beise ya bozunia ama ero chu lomna riau ka nei a chan chu ka hanti man chawa a chan chu engmo alo ti thuaya a chan chu mo nangma beise ve tu midang tan kong a in hondon awangin ka hanti a konti Ferrari chuan mi nei a beise tla tawangin tu man min ron nar chin du po ka ring lawa anni la kha a le lutuk mi mit mei zia po hre hlei lo alo hon le ma nge in Naples khwa hi ka chua san da yang atitan tan engwangin mo ti in ka hanzota ama hi pumpel ka du ve shimani aru langin kan shil mayang chia tunlai hian mi ati boi riau maya ka sei to angkhan a hlau po ka hlawani ama ero chu nangin mi ven du phot chuan ka him nge yang ti ka ringa min veng du don nge don lo ti ero chu ke ya soi phak chi ani longa ati a enga mo nangma thu ani zo kong chu ka ti a ani chuan chu engi ti na nge ni konti I thu soi zia chu ka hre phatta hau lo mai le ati a ke chuan ka ven him na hnuaya thei lo hlau ni tak khan I in soya ka nupuya tangla I thei ani mai alom ka ti a phur fashion mai hian engtin a konti alo ti wata abinga ver hle ani ti ka hria chuan keizong ka upalam ve to a mang an na le beidon na hian mi chim pil rei to a chu wangin idu angzonga umpo ka thiamin ka inring lawa sum le pa ya ro chu idu ang tok ka na yang ti in ka changa chutia ka hanti chuan be sei nei ni tak hian miron mela a han nui saka chu mi nei chu idu a ma se mangai ro chu min mangai si lawani mo ati a akut no tak mai chuan ka dara hian ron vuana keipo chu ka zau thavin han ko a han fo mai hi kana pa ma se ka in lam let le thei rama akut chu ala le a kalua chuan a han chul hewa nang chuan min mangai lo dik takin kan hrilang che kei chuan ka mangai che atita a dot soi pa chuan a han nui se ya a thu soi chu dot ani ti ka hre chiang hle na a bengkhon hle ni tak hian a kut chu ka han mer saka min mangai mo ka ring theilo ka ti a ani chuan ka mu tir atang che khan ka ngai zon zong mel ipu ti chu ka hre sa maya ka mangai che ka ti chu dot ani hau lawasin ka pasal nen po in an na tak in nei ma se ani ai chuan I mel a thazo ka kong eng kima I thachung chuang zok ani oi la oi su la khovela hian nang angre nga mangai hi kala tong ngai lo a han ti ta hnep maya ani le kanupui ni chu idu em ti in kan zota ani chuan du e I ming kha sisari moni kha in mangai zual do dewang o ani le min han fop te ati a ka fo chu a ngak tatlat maya mumang ang do roi hini in ka hria a ti chuan le ka kuna a hmui bol hlo ma se it tak mai si chu ka han fo sakta ani chu rul tur nei hlo tak mai ka a ka in bar chu ani tareng maya chuta ka in lam le thuta abula chuan ka thu a min mangai tak mo ti in ka han zot thale ngata o mangai take ati a ani le ke hi amni I thin lung taka I mangai masak ber ka han tele a ani chuan o ni e atile ta zela ke chuan ani le February kha ka han ti a ani chu ka mangai lo ati a ke chuan tuna ka fo ang chi hian February chuan a fop to reng che em ka tele a voi khatma mila fop ngai lo ti in mi chang le a karil ro chuan o mei chelei tak hi chu o dot phua chop dan po hi an lo va thiam zo zai tak em mit doi vai thiamin an ka atanga ribon sen sei em an pot chuak tau thin te hi chu nep te alo ni hi kati a akut chu kan lak saka kanin nei na zungbun ka bun tir kha chu alo la bun ve tra ta
mi ron nge nga mi han fopa guido chu ishil ho lawang toro ati a ke chuan alo hon le ma chuan shil okong love du lai a hriat zongin rom atangin baklengin alo tlan ho duang chu ma se ani lo hon chu kan ngak hlel te chiam don em ni ka ti a kan han ngoi dun wang fanga karil ru chuan o tuna te hian a pasal hlui ngei khan ka ko in ka pom rengani ti chu sia selang chuan tunang hian nui thei takang mo ka tiril ro neu newa nakin dewa chuan khonga in itar mit kha hlipin imit khare lote tal mi mu tir theilom ni atia ke chuan ngoi te du lai ka hrisel that manglo awangin ka mithi a fi alo tlat maya tin hetar mithi ka vo alo phot chuan a hnu rei lote atangin tor rual lo khophian alo na thina chuwangin ka hlip zen zen ngam lo ani mingai dam mai te hetar mithlip tur ti chau lawa hi chuan thil dang chu engkim idu apiang medil ro ka thei ang chuan ka ti sakzel che ka tumang engpo ni se ni danga kala entir don chenia ka ti a ani chuan engtika mo alo ti thuaya ele kanin nei ni tlaya ka hanti a chutia ka hanti chuan aner deuh hleka chu zong alarei om e mai atia ke chuan reidon emni hei November thla kan hmangral trep ani to a kumthar thla masaber dotua kanin nei mayang chu ka hanti a ma se ngai to te ka pasal thi ni te ka fanus te la imin boral san hun te nen khan pasal lo nei mai nan chuan abichil lo lo mo ati a ke chuan February thla chu I pasal thi hun atang chuan a hlatok to bokalom tu ma inan dem lawang che I fanu in alo boral san le tak zel che awang hian I khohar chu alo thua ni thua thum ta a chuwang chuan nangma kom hlim tur le I khohar hnem tur chuan pasal nei chu itan amamo le zuala tin thian mai ni lo pasal ngei chuan I khohar chu an hnem thei perang ti tu kho haila ni heksu chuwangin tuma inan dem okong lawang che tin chu lawa nangma rel tur le soi che tur te ka chu ka hup thei vekang ti ka tiam ngam che ani ka hanti a chuta zet chuan lom takin anui ta a fiam thu deuh hian konti tuma ka hmangai ngai lo ti a ma se isha thau lovin min hmangai tareng mai ka ti a hanti a ke chuan chuti emni hetiang hi animo in ngai zon na an lo ti thin chu tuma ka ngai zong lawang ka lo ti thlaroka dot ka lo soi zuk ni reng taka tuna chuan hmangai na om zia te in ngai zon na lo mak thei zia te po ka hre ta e ka ti a kan han nui dun bor bora reife kan in kom hnu chuan kontis zanareta min rei hi ka hrisel na hian ator em thin awangin mutma azing thole ma hi ka du thin kamang tha to zo kang che chu ka ti a ani chuan ani mo awa poi ve ma se I en kol that zongin I that chhuale thoi ka be se I hrisel na alo that zok theinan engemoti zong talin pui thei ve na tur che ka nei mial lo mo a hanti a lungai na le mang an be don na hian mi o brei to awangin katan chuan ha dam le ril ruhlim taka om hi a thaber thina ma se nang ne na kan om dun ma hi chuan chu katan thil om zen zen lo ani ri si a ama ero chu nangin pasalata na mi pom du a kabula chen kum khwa irem ti thei don chuan chu tluka dam doi tha chu kata na om chuang lawang kati a aril ru ahlim hle ani ti amela chuan ka hre thei nga la thudanga mi chang talo chuan du tak konti romani chung tenen hian in lei chin na engmutal in nei lo mo I han din char zong khan febia nen inin angot mai ka ti chu athla po mu hialin ka in sia zunia chu pui atia dulai ilusun mang ang I hrisel na te po hi aniam to a imit vai le vai lo po I hrisang to lo ni hi febia nen in ange I ti kha chu ingai bel mai ni in ka ring roman I chung ko nen chuan in lei chin na reng kan nei lo pi le pu chena po chi le kuanga kanin nei reng ka hrangai lo ama ero chu kan lo in kom ngei ve a chu wangin engamo chena chuan an zeizia ka lo phok ve hret to po chu anima na ingai tu ha lua ani ang chol ha damla I tha chuak le mayang katia no hian tuisik ka han bun saka zoite hian a ina
thla po chu a eng ruai maya ma se rei lo te a chumin a ron hli a ruwa lo thleng mai tur ang hian a oma thli a lo thovuk vuka tukver te po chu kan khar ta a ni nei chuan min ron ena ka thale to e tuna chuan engtizia emoni te reng ni ka hlau tlat mai zel che zunia mole ati a avan zia lo ve I pasal turin kalau ti thlabar che ani chuan I minga idam ka tul zunia itana latlai lu tuklave han in ngai to non le la I pasalatan mi I ai deuh te ani chuan soi mai ro keizongin ka chan to khorel chu ka ngai thiam ze lang ka dem hau lawang che ti ellam deuh hian ka han ti a kaban chu aron ko a ka hlau tak tak hlei nem che ka ngai to anakal diklovin suang tu ana a taka min hruai lut mai ani jok soipo ka soi thiam lo ma se tu na chuan ka har fim le to e ka hlim luat wang ani ka ring eng aya nge mi hmangai na chu ke mei thai re thei tak hian ka lo hnol phalte lulang ni chu chu ring mai ro ati a chu ti ani chuan a tha ni chu kan in thurwal ani mai lom ni eng po ni se kan in hwal na hi chu zep tlat ri ang o kati a ni e an hriat chuan min it sik ru reng an tam do na sin guido beng te po a thleng palang ti a hlo ati a ni e ka hre thiam khop mai mang thari le kontesa ka han ti a kontesa min ti su ni na ti in min ko zok ro ati a ani ni na mang tha mumanga min mu ang che o katia ka trin santa a ka hon ko nga chuan ka phubalak tum dan chu a fu don hle in ka ria a ka chen na hotel ka thlen don ro ya chuan thlipuya lo thleng tamaya mi lut ti ta hiala hotel ka thlen meu chuan zanlai a pel thel to a Vincenzo Khan kapu khumpo inei si lova avashe ve alo tia ke chuan khai thom dim ro khai zantina roi ho thei pu inei hi chu ini hlo na sa alom kati san maya kapindana chuan ka han luta kamut ma chuan ka han in ngai to le ria tuna chuan ka thil tum chu ka tong sang ta hle maya avor top ka thleng don ta ka in thup tluan chua shram athul don ani ti in katar mit chu ka han hli pa dar thalanga chuan ka han in bia kalutruak le ka khabe mul truak chuan min lo thup zo chi alo tap mai katar mit chu ka in thup na atana thil tangkai ber alo ni ti ka han sha chuan Vincenzo apo chuan chu shelo theise ka du'a ka pindana chuan alo lu ve reng ka phal talova muchung chuan ka in ngai to zuita a tuna chuan kanupui nen kanin hual thale ta chu ani a kanin nei le chuan kan voi ni in nei na ani to dona atira karim dan le tuna kanin hel dan chu adang angreng ta hle si a engpo se tun ma kha chuan kalo hoi hai lo ema tuna ero chuan min bum to shim lawang tin ka thian te po in min thlim le to ngai lawang ka tiril ru a misual pahnih chu thirip chunga ka khar nan to a phubala tura ka checham kha ka ti puitlin ma chuan ka in lam le to lawang leile van pu in chu min riat pui si a bungsum ni na chu mi kum thlasik chu ana angreng viau maya ma se eile in lam warmi chu zan rei fe thlangin an lama tang thom zan po in thla asikani ti reng an hrehlom lo tui hrilen lai te po khaman lai an changzo to a mitin ril ruwa chuan in ti hlim na le kum tina an nei thin carnival te chu a cheng lian to zoka tlai khat chu ka chia hlo Vincenzo Khan kapu carnival a kalve itumem min ti a nui chungin kalu ka thinsan maya ani le kapu ka vakal ve tange o I phalem ati a phal tuke ka hanti chuan lom takin ka tuk thuan ei tur min siama asiam zo chuan thleng hian le khathon thanem tok tak hi arun choi pheya ka han en chuan atam ber chu leng tur som na ani chung jinga chuan Ferrari le kha po atil ka chia hlo chu ka chhuwa tira Ferrari an ama khai hlum na tur thupek ama ku chuak ngei chu ka han honga ka thian du ber ka lekha ipon lama chinchiana atangot po hian ka thusil tur chelom omzia chu I hriat ngal mai ka ring kapu kha athita a aro zong
aro zong zong po thule ho lovin ka khom fai vek dona Naples sa kalo kir le thoi to ang December ni somni pathume mo ni somni palia emo chuan kalo chwa the nge ka in be sei ani le a hun tur thir hruin kalaron shil le ang che ma se kalo thlen tur chu countess ne na chuan lo shil ho su arin lo taka thon thut ka du ani tuna chuan ka pacheto bik lova Nina ipo be sei ve thei tur din huna ka din ta ka wangin kaloma ale ka a chuan mi a khongai zia thu te aron zia kur ngai ngoi aron zia kur ngai ngoi thin na a tuna ka din hun a hriat chian hnu hi chuan min endan adang le zwalin ka ring kalo hon vele ilei ka bat kha chu apung nen ka rul vekang che ti chuan keipo ka omanuam ve to ang tin nang po in mi endan chu adang ve hle to in ka ring I thian Guido Ferrari ti hi alo ni a ka han chiar non le thina ka chiara piang chuan ka thinlung chu mei mit theilo kan ang hian ana a ale kha a chuan mi a khongai zia aron zia kur ngai ngoi thin na a o mishing iwa han khongai thlak tak em keima ang boka bumin I om reng to si a kalo hon vele ilei ka bat kha chu apung nen karul vekang che Guido kalei ibathi atam em atam zia hi nang po in ishi phak don em ni ti chuan keipo ko omanuam ve to ang keipo anuam ve thawang chu tin nang po in mi ingai dan chu adang hle to in ka ring ni adang mai thayani ti in kan ngai to a ma se a huna lo thlen ma chuan ka thin ur na chu ka ti lan arem ri si lo ti chuan a chan na tur ka ziak ve ta a thian du tak I chanchin lom tak kalo hria a kalom ngot mai tin countess ron thon thut I tumna po kha tha ka ti zong takani ama ero chu thiltlem min ti sak ve ang che I kaltak chin kha chu kan khohar em maya chu wangin ilo hon lom nan December ni somni palitla ya chuan zanria kalo buat sayanga ilo hon ni turle I chuan na rel tenen lam thir hruin min ron shilla ti chuan tolai lirin karon hmuah tirang chia ka chen na hotel hi iron panding ngal mai don nia zanri ai khama thiani po chu iwatlo in iwathong theizok don asin han khotlai deuh hrat po chu anuam zo phian in karing tlat ke putarin kangen na chu mi hlo tlintir ngei ka be sei tunlaya I thian Sisari Oliva ti in Vincenzo achu ka kova lekha chu da ka thlang ngal turin ka shila cho chu ka han eya ma se ka ngai to ading em wangin ka chu ei po atui lova kuzung tang thliak meu chuan ni chu ka han chiara ka thil ti hmaba ko tak mai thlen na tur chuan nili chau a om to a eng po ni se ka nu pui chu ka wa hmu phot te ang ka tiril ruwa ti chuan ka ngai to thui ta zela karim tran tir dan tele ma ka son zel dan te ka mangai tak tak che ani min ti te kha ka ngai to chua ka sum le pai wang main min mangaya hetiang mangai na pon lang lutuk dor ka ya pangpar kan lei ang le ka lei thei hi ka zuari don nge ka that ngal mai jok don ti te ka ngai to a ma se mishing hian chaklo na lai kan nei thewa mei che fing ver ther chuan kan si hnip na lai chu an hre riau maya an mit meile an it omna chuan min thlem thluzung zung thin du le le lo ni tamai mayang miang ro rel na ni a chuan phatna tur kan hmai bik long chumo mishing masaber adama po in siam tu pathian hne na mi om pui tura I mei chemi pek ngei khan thingra chumi pe a ka eita ani ati khamo ti chuan Villa Romani kan in lampan chuan kan kal tangala in mangai na en tir na pangpar bor kho khat ka keng boka in ka wathlen chuan ni na I chu meilum bula lekha chiarin lo thu a asambu moi tak chuan adar hi avonianga achia hlo nu in ka ming a han lam vele chuan milom turin alo thova lim takin miron pan pheya ka pangpar ken chu ka han pe a pek pa chuan zoi de usap hian thu thar poimo tak ka hria sin arukin ka hril theyang chengem ka hanti a thutna mi pek pa chuan a chia hlo chu akal kian tira chuta signal Ferrari ale kha ka mu asin ka hanti a
mi a chang hau lo na a hmela chuan a hrichak hle ani ti alanga ni thum lek nuwa alo ho ngei don ti min hrila ka han nuya a mu chak to ngotang che ka han ti zuya soidu nei ni om tak hian a han kang aka ma se engma soilo chuan a thule ta a keima vek chuan nang ne na kanin hual thu hi han hril dota beidong takasiam i hre chuan ni khat chu khoilawa leina tlo turin kalbo tala a thamai lawang mo enge ingai dan ti in ka han zota sisari tha iti dan danan ni maye ferrari azong athinaramin atorot zek maya kayatan mai po ni lo nangatan hial po hian a hlo om thei ka ring ani ati a keizong ka inveng theyang chupa ka engang po in thin ursela ka in ngai na thiam ka ngai na thiam theizel dona amma ero chu ilaka abe sei abo thak theina tur chuan tum khatna na chu thi ngamin inchal angai don ni in ka sia kan thu dangalai chuan ile kha po muthin ni omin a in soya sin ilo thon thin reng em ni a ka hanti a o voi ni khat chu thone ka pasal khan enga emo alo man awangin ro chung changa varon ve atul tlat maya chumi ka varon na chu lal ruanga cha phun chiar ang zia zangin aron soipung satlia mai ani ang ati ani le chu engtin nge ingai ikalbori lok don nge heta I omjok don kati a alo thowa kabula chuan aron thing thi a kaban chu apoma rem iti chuan kale khazir thin na convent a khan ka kalange melriat melsom emovel ani ang tin ka pasal nei le ma a sa kholama ka inser thiang hlimna ani pa form hal bokanga katan po chu thil thatak ani ang ati a athakopang chu tu ma in kan chunga thil lo thleng tur hi kan shelok lova kan thi le dam tur po kan hre hek lo ingai dan chu athangot mai keipo in ka trom zong takani eng po ni se convent a chuan ilut le photanga ti chuan ferrari a thin rim re nuwa kalaron tlo don chenia convent a chuan itan le I pasal thita tharau tan tele katan te po thei to pin tong trai thinang che nangni ang hmui thiang hlimpu te tong trai na hi chuan van atong ma bik nge in arin om si a guido zong laudu su kalo dang thei nge yang kati a ani le convent a chuan voin la hian ka kal ngal mayang chu guido a hi finrol chu in a hun tiam aya ma a te hian alo thleng thut mai theya buaina za khwa po aron thlen mayang ti ka hlau hlel lawania ati a chuti chu in puah cha ta che tin convent ho tu nu hne na chuan I pasal hual kani thu hi hrilla ti chuan karon tlo zeu theidon chenia kati a hril lutukang kan ho tu te po an no panglui te laka hi chuan an thakhop thin asin ati a kalom khopang ani le mangtha dam takin kati a kalsan katum ta a ikalma in voi khat chau tal min fop don lom ni a han ti le trala chuta ka ku a ka han fop vong maya tunge kani a enge ka thil tum te kha ti po ka hre chang to lo ma se chuti lai chuan ka thin urukha lo chuak le ta phuta tumlok ommi alovin ka han thla thuta atlutur chu chera chuan a thu hnoka makti deuh mai hian mi ena ma se a thin chu aterim ngam lova ke chuan min ngai dam ro ka in thei ngil thut atinania ka teringota ka ngai dama che itan thu phacho ya tul lawang ati sapa a han nuya anuiri tak mai chuan guido ne na huana in ko laya anuiri khamisia chhuatira kaluru chu ake don ta emoti tur khopin angorna a chutiang kher chuan nui te su khai min ti chezo don voi khat chu ka tleiro lain ngai zong ka nei ve a ma se nang nen hi chuan inin ang ka ti na anilo ani chu alep che in arin omlo ema athu soipo pakhat ma hirin tla ka omlo chu nu chuan minui thina tun thleng hian chu nui ri chu ka benga hian ala chama ka thinlung hi tor hlei theilo khopin atina thina ni I han nui khan chu meichia chu mi hria chhuat tira ka thinalo thok phut maya lom mole ti in akut chu ka la a ka han fo saka chu ka hril to che chu min hre thiam la min ngai damang che I in siam po a hun to ang ti tur tu la omle min hril la
dam takin ka ti a ka chua san ta a bung som ni pakhat na ka chen na hotel ka va thlen chuan ka ha hle to a in leng po tu ma kom lova chul ha dam ka tuma ka do kan po do chu ka han honga chu mi chunga savun ip chu ka han la chuaka Vincenzo a hne na chuan kha ip kha han phelte ka ti a han phela puak ruk pahni thatak tak mai hi alo oma awa han tha em kapu ti fa yanga yani hi ati a tha hrufaila lo en dik vek ro ka mang du mai theiania ka ti kapuak ruk chei tur chuan chu atuma Vincenzo thian rin om tak ini ka ringa irin om le rin om lo ka fia hun tur po alo la thleng nge yang ka han tir ngota ka tho soi chu mak ati deuh hlek ti a hriata ma se Vincenzo chu a fel ema a ham hai chuang lo kapu i chhia hlo ka ni a sipai bang ka ni awangin thupek om zia po hi ka hrewe chiang viaw sin ama ero chu lom kan hlo hian na tho te hi anuam bik thin ani i chhia hlo tlom tak ka ni i thupek zom mai tur chau ka ni chu ka ni na ai ma chuan i mi khongai na hian ka thinlung a hne jok chu wangin tul iti phot chuan kanun na hial po ka hlan mayang atita a kunin chibai mi buka kalngal mai atuma ma se ka kokira chuti ani chuan ka chhia hlo ni lovin ka thia ni lo ni chu i han in chibai te ang ka ti a kan han in chibaya chutia ka chibai mai du chu mak ati hle a ka kut chu ala a in ngai tlom takina fopa min chua santa a Vincenzo akal tak nu chuan ka in ngai to zuita a Vincenzo akhan ka han chibai mai du kha mak mi ti hle a ma se amaklo ka thian thabera ka ngai le ka khing phel ka taksa zom pui kanu pui ngei po in hun enge mo chen ka chen kan chen ho nuwa po min phat san du ani a ka that na le ngil nei na chuan an thin lung alo la hne ngai reng reng lo ma se Vincenzo a ka chhia hlo reipo kala shon lo chuan a thin lung takin min hmangaya atul chuan katana nun na hial po chana huama chu wangin ka thian thaber alo ni jok hi kut thinga chibai chu a phu hli ani ti in ka ngai to a tlaila malo ni a Vincenzo a chuan meimi chhemlum saka ka zanri ei tur asiam ma deuh chuan lekha pakhat mi ron pe a ka han chiara ni na i lekha alo ni a mangai convent chu dam takin ka thlengta sister hote po an lo thakop mai idu hun huna min ron tloro an lo hnar hau lawang che ke chuan englai ma in ka thei ngil lawang che mi hmangai hle ang khan ilanga mi ingai ve tak tak meu emo chu itanarin om ni na i ti in katana arin om lo zia ka hriat to awangin ka thin rima ale kha po chu kol du lovin meya chuan ka ro ta zoka ka kho harwang ani che kang chu mi zan chu rei ka ti kher mai mu hil tha thei ta lova chu ka khuma chuan ka tala khwa chu alo war ta hlol maya atuk chhun ni po chu arei hle tho maya atopa topa chuan ni po chu atlave ta troka nitlak na zon chu ala sen phut ti chuan thir hrui lo thlenga ka han ena konti sizare oliva ni somni palitlai da rukle mini som thum re la kalo thleng don min lo hmuak nge yang che guido ferrari ti hi alo ni a bung somni pani na Christmas mani chi ani a ro alo sur le thin awangin khwa chu avot le a tlaidar nga vela chuan khwa chu athiang ta fu a mitin mai chu Christmas ni atana in cheimoi na tur ngai to in an ji huai maya in then khata pe chuan ran chopek na thlenga naw sen mulai lem te hi achunga khonwar chit nen an khai eng thlia hloma keipo in guido ferrari alo lom na tur le thla na tura chohlui kan kil ho na tur chu ka buat sai atrula ka chen na hotel pindan dang te po chu nula le tlangwal interek sang du hoten man choya ho atan an ron hau supa chu wang chuan anei tupa po chu abuai hle a kanin tia mang chuan tlaida ruka chuan katolai lir chu ferrari muak turin rail station lampanin katir ta a hotel chong hnuai ber pindan pakhat chu zanria kil ho na atan chuan ka hau ve boka kan lem chan na mun poimo ber pakhat tur ani dona wangin khonwar le man ro dang chu akim thei ang berin karem tir veka moi thei pato pin ka chei tir boka
ka chia hlo hne na chuan Vincenzo nakin zan chu ka thut na hnunga oin sem turin iding reng tur ani kati a ani chuan ole kapu ati a tin kading lama signal Ferrari a thu anga ani chu ivil ngun bik tur ani ang thu soi tur emo thilti tur emo po se makti omin I om reng reng tur ani lo ka hril ang che khan ka bula I om reng tur ani khuya ma ikal sun tur ani lo katia ani chuan ole kapu atia ani le puak rukha ka hanti a ka ti fai to a man thei dia mine ithing rema ka da e atia a that chu ka pindan ho kha lo zuwa sai to ka ti a ka in chei pindana chuan ka lut ta a duang to ka induan hnu chuan ka wachua ka signal Ferrari a ming an lam rik te nual chu ka han sia a kar lawa chuan ka pindana alo lut ta ngala kan han in chibaya du takunti ka mule che awang hian kalom tak zetani idammo I mel po athakop mai mi thatak ilo ni hi ati a keichuan idam zok mo nang tluka thian thale fel hi ka han tilet ve a azin kor chu a hlipa noi chung hian ngoite sumle pai chuan min lo ti hlim thei om hle mai kati kha nangla chu I kor nen I in peisa diam to si a keila ka zin kor nen kala in tram up mai si a ka han in thlak fel ve lokang chu atia wai no khatlek hi han lem phot te I chhol hal dang ro ti non nan I in thlak na ni khwa alat lai lowang dar sari chawala ni a dariat vela lo chuan chaw po kan ei khernang ti in wain thachi chu ka han thlit saka nui chungina la a keipo chuan ka han nui saka ilo thlen hlan ka nga khlel khopa ilo thleng chu kalo mot mai a nga hlel chetluk zetin kati man chawa thiani mo ka ngai to ngutasin ka du dan ang ngot chuan villa romani panhngal ka du a ma se kalo tiam to si che awangin ron tlo masak lo che chu felin ka shelowa isoi ang khan ani tlo nan chuan atla ya hlei hlei chu thatpo a thazok ma na le ati a chutia a han tikher chuan ka thin chu a khei deuh ani che kang chu ka kut chu kalo hum ru ti ti deuh maya ma se ka o ka chhuaka chuan ka tilang du hau lova ni e atlai paule a thamai hlaphua thiam bairona po in meichia chu arsi angan ni a zana rei paule an mela thamaya nia ati anilom ni kha iwa thleng ma anga a that ngai ringa thale novin iwa mu ang tin I thang bo hlan po in kei chau lo chuan tu ma in an tlo hau lovani ti po iwa thei ngal mayang kati a kavalom tak em ani le tu nge kan chu hlui kil pui tur te chu ati a kei chuan I hriat mi an ni vek karing parem hredeu chin chuan mei chebula tol tol ai chuan eile in lam war hi atlai thlak zok ti an hailo thau zunia ama saber chu diuka Filippo Marina ani a tin signor fraseti te Machisi Gialano te Luigi Fresia te Crispiano Dulci te Antonia Brocati te ka hanti chuan Ferrari chuan ka hriat hlom tak chu ani le midang ati Monsia Rule Marguis Aven Count le Kapitani Eugene di Hamal te po katelia Paris khongun nam vai thiam pahni te khamo inga nge an lo tel ve don anni isom ve te tlat chu makka ti deuh mange ati a nangma khan min ko hmu a I thian tha te anni ang chu kalo ti mai asin kati a ani le midang atili a Carlo te Francisco Respiti te Cervelier Marcini te Luciano Salustri te M.I. Gualdor le nui chungin Signor Ferrari ka thian tha le mirin omber min mangai tu po chuti zong chu kan ni ang kati a Ferrari chuan engtizia nge monite chule hanti a te trewem ni keima maya lolom che chu tokin ka shelawa theini se mi zong zong som tak asin kalona mi zong zong hian an ngaina em vek che ani lovem ni I thian fibio po in angaina ber che a anu puilo en kol tu atan po adu ber che ani lom ni ka hanti a azak deuh hlek ni in ka hria a febia ate long chu a ming soi ngot po hi ka tri to ania mi a adwang chawalom min ngainat ama ero chu ka ngai to ale no tangot mai ati a tak tak mo eng aya mo ka hanti a
engdang ni love kapu thi tur kha ka hmu a atar chak lo hle to na in a thi sual chuan mu shom khopin na ati a ka ngai to mai po hian kala trim oi thei hian ani chu wangin ati lai chuan ke tapek chuan ani te chu tar ni to a chuti em a ui tur po emani le kan la thivek to na lom ka han ti a Ferrari a chuan a dikhop mai ma se tar thi tur ma in khati khopa an tor na chuan Febia a khan eng angana in nge a hnuk chat tur kha a tor don ti hi ka ngai tu top theilovani no pante ta tanga u naw anga sikul po kal dun thin kan ni a kan in ngai na em a ke a in arwa khavin thale hruipo anga jok boka ma se ke aya athi ma samai hi mak ka tire theilo ati a chuti a han soi me chuan mi phatsan tu ani ti hrireng ma ila ama khonga ina chuan ka khata ka hnuk te po chu a ul ru teu maya ngoi te ka thian ila in thlak tak hlei nem mole ka ti a Vincenzo achu ka han kova in cheina pindana guido chu hroi turin ka hrila anin hroi pheita a guido sei kha adik che mai kan no pante ta tanga u naw piang mun ang che a khosa kan ni a ama ero chu meiche pakhat su aswal na awangin kanin mel mata ani a chu meiche mel thatna chuan kanin kara in thian thatna hrui chu aron sat chatta ani chuti ani ro si chuan aru no chhuaka kan ti chu atul don ta a huai zok chu a hmangai zok tu kan ni mai don ta ani bung som ni pathum na Darya drik na tur minute som panga vela chuan kan mi som te po chu an lo thleng ta traka ma se pahni ero chuan an lo tel thei lo tur thu an ron thona an hlim tlang boka anin hnial fiam vela an nui tlor hloma chu ei an pe chuan chia hlo pakhat hian chu ei kan pe ta aron ti a pahnih lo tel thei lo awang chuan som le pathum chau kan ni ta a kanin zui chuak dama chuapa chuan som le pathum che kan han ni tak mai chule papui thu deuh chuan an du lo viau don hi kateril ru a chahlui kil tur mai kan ni na a keipo chu ka ngai a thachia lova ti chuan chu ei pindana chuan kan lut ta diala Ferrari a chuan ka thian ke yakar milom na atan chuan aro puilu tuk devin ka hria lal te in lom na ani om hial ani ka phulo ngot mai ati a ke chuan chuti ani hleinem thian thale rin om te ayalal an om chuang don em ni kanin thian na po hi tun ai hian nget zual deuh ro se ka han ti a Duke di banina chuan konti khochak lam te pok hi I han tlo thui viau to animo ipindan han cheidan reng hian a zir mai ati a ni chuang love thil han ti dang lam te chiam dan hi ka hre velo a ke zong hring nun hi ha thlak ka ti lam deuh zong ani ber ome ti in ka han changa dik chia mai ka ngai ve dan chuan chanto ka khorela hian lungoi mai tur ni in ka in hria a biskardi a chuan alo ti a gwaldor a chuan ke chu chanto ka lungoi hi ka thil theilo ber ta zinga pakhat zuk nia pangpar te hi ka nei tam paule a aya tam ka du'a nula mel thatak ka mu te hian hamala chuan nula mel tha te po chu idu bel zel ani mo alo ti vata mansini chuan moya ke po chu tiang lam deuh chuan ania ka ngai tlat ni kanin nei na dan te po hi diklo topin ka hria alo ti ve a Ferrari a chuan fiam thu hian chu wang ani mo tun thlenga nu pui la nei lo alo ti ve a an nui dara mansini a chuan meiche pakhat ngot fop kum khwa tura han intiam ngot mai chu ka ngai thei zong ani velo hetia oma tu po ka du apiang fop theia hi ka thlang jok ati a athian te chuan an lo eu dara pakhat chuan tu po iti pasal nei to phot chu iti na emni ti in arun zot fiama ani chuan tu po ka ti chuan tu po an ni mai pasal nei te po hi an ol sam hlei zunia an pasal te hian an in nei hnu thakhat bak chu lom pui pe heklo fop tu dang hi an van ngoi mai sin atia an nui le ta dar tara keipo chu kan nui chhuaka
iti dik ngot mai mansini an pasalte an at viau phei chuan bum an nuam hle o mania Ferrari alam chu ka han hoya ka thian guido lo hnai te I thian te vek an ni alom ka han ti a zawak lo hian alo nui ve a ka thu chak chhuah chuan a thina thawng deuh ani ti chu ka hrengal mai ka chia hlo Vincenzo a chu ka hnunga chuan a ding renga Ferrari ano chu a thlikhat ring boka rimoi tumtu te an han chul chuan keini ho po chu kan ngoi thap maya tuma tong zai rel reng kan omlo chuti lai chuan Vincenzo chuan zoom a han tau honga chu mai po chu puak rukka tluka ring ni in kan hrethewa kan hoi phok hle hloma Guaidora chuan thiante ho chu in thi zota emo ka ti mai sin fiam thu hian aron ti a Salu Street chuan hetiang hi alom pi le pu in khuawang kalai an lo ti thin aron ti a Captain Fresia chuan kan ngoi thap na chan te chu kanom khom ho hi kanin kop kim lo wang ani jok lo mo aron ti a enge ni kop kim lo chu an ron ti supa Fresia chuan engdang vak ni love man lai mi mol pui thuna athlak ring tu te chuan number kop kim lo ni hi an du thin lova ma se ke ni thang thar le khathiam le changkang to te tan chuan enga ma kan ngai lo theu ka ringa fiam thunan kan mangmai ania ati a Salustria chuan ka sia somle pathum kan ni tlat mai take ati a kan mi som te chu anin en thap hloma le khathiam le mi veng wachin an ni vek hlomna a chutiang pui thu na thil engemaw chu an than nan ve ani ti an mela chuan alang ke chuan kan thian za om Salustria thu soi kha kan tui ni ve ange keipo in kalo ngai tu ave meka ma se thang thar tan chuan poisak tura ka ruat lem lo awangin ka soi du lova he number som le pathum an du lo na chan ber hi chu kan lalpa hova zanria na hnung an kil truma somle pathum an ni le an zinga pakhat chu phatsan tu alo ni tak kha ani om sin tun thleng hian meichhia le no pangchuan a somle pathum na chu thitla ka an langai rengani ama ero chu keini chu patling kan ni a tu ma hi kari o ta tura chuan kanin ruat lowang chu thian tha theu kan ni a tu ma in ngai that lo na ni mang su ang o Christmas Eve ani hi i reng bokila kati a kutan beng dara Ferrari ati lo chu ngai thaom takin anom ta thewa ani po chu ointe a hanlem tam deuh nu chuan atlang nel vele tawiawa atong kam chuak le afiam thu tho reng reng chu ngun takin kalo ngai thlenga kan ruitlang ta dewani ang chu kan thom chu a thatawiawa babel insang saklai te po kanang thei om mange katiril ru a ka handinga heile thian te u kan thian du tak guido Ferrari alom turin kan local khom ani ti chu kan thawanga kan hlimtlang bokin alanga chu wangin zan in na chu kan vain heta kan tleiwa thawang chu an kutan beng dara kan thian pa hian ro kholna engemaw wangin ramdanga kar ni don lai min kalbo sana ma se tu na chuan hausa jok le din hun ngel nget zo ka om turin alo honga chu wang chuan tleiwa thaka kan lom pui theu hi tuma in kan hnel ka ringlo ka hanti a Ferrari bulami te chuan mi lom pui an tin nan chuan Ferrari lom hoi chuan no chu an tlak sapa Ferrari a chuan ngai thafe hian cigarette apak tala ka fak moi ang chuan tum ni om tak hian ka sia a akhat tokin ka mit mei pa renga ka thu soi chu ka chhun zom zela thian te u misha theu angin signal Ferrari alom tura local khom in ni a tin Christmas kan urlok po ani pa fomanga chu ba ka keima chungchang bi ka hian thulom om tak soi tel lo thei lo a om boka patung tlem le mei chek kom thiam lo lutuk ka ni hi in hai lawanga chu wangin ka thu soi tur chu mak in ti viau ka ring ka ti lai chuan Ferrari a chuan mak ti zual deuh ber hian ka sia a tarantnu mana mitkhingdel nen ka foma meichetan chuan ka mel mu ringot po hi ti bai atlinga ma se manni khan hei kan thian man sinia nen hian meiche pakhat kan tong fu hlau maya chu nen chuan kanin beremin kanin nei thuai dona ka ti lai chuan guido chu tong tum ni om tak hian alo kang ok oka ani ti lo chu hlim em hian an au dara then khat chuan fiam thu in thai boy tur ka khongai lok mange
te an ti a then chuan hmeichhe pakhat chauh fop tura han in pek ngut mai chu ka ti ani lom ni kha te an lo ti a kala thudu chuang lova a hmeichhia zokin mit mei min hmu masakta ka chuan pathian thil thlon pe ka ngain lom takin ka lo pom mai chu dikin ka hria a chu wangin ka lom na min lom pui zia en tir nan in no te kha han tlak ve turin ka nge na cheu ka han ti a dingin an no chu an tlak ta sap hloma duik di marina chuan alom om tur ang taka kan lom pui theinan che a hming min han hrila ati a Ferrari a chuan zo ka lo tum ve mek che a kan hriat zawng mi po ani kher lo theia ati a atong khor deuh data kei chuan nui chungin in rin lo takani ang tin a hming po in hriat theuh ka ring kanu pui hual chu kontesa romani ani ka han ti ta a chuta Ferrari a chuan bum mangpa ti le zuno ka hmaya run den chu arwal tamaya ka thian te chu an tho sanga min ron hual ta thapa kei chu thin ur o malang du ho lovin ka din ngai chuan ka ding renga captain di homal chuan Ferrari irui wange mu i ata le enge iti hi isha em ti in abana chuan a chela Ferrari chu a thin rim em maya a ha thial rap chung chuan min ron ena thimol ro i thin nun kha ka hlep don ti isha em i thisen kha ka la don ti shero ati a atal fata mase margui sakhan aban le lama aron chelve awangin a che theimul se lawa margui sa chuan za ngai tual tha mang em la kan ni heklo engtizia a anei tu pa chu khatia hanti mai nge mu ini le ati a Ferrari a chuan ama khazot ro a hrechiang khopalom atia ala tal ta trala keila chuan engma soitur ka shelo ama khan kanu pui hwal hi alo ngai zong ve te ani ngal lo chuan kati mai sia mansini a chuan khai Ferrari in sum te khai iru iwang ani ang hetiang thian tha te chu an khing ngai love chu hmeichhia chuan nang ain ani chu alo du zo kaliama chuan e ti mai turalom hmeichhia te chu an tam lutuk thian tha ero hi chu wang tewon nia alo ti a kei chuan Ferrari a thin urna chu engemaw a beidon wang ani chuan ka ngai thiam lo mai ala no pang ve tin ani kha thupa te a choi chuan ngai dam turin ka in pei renge ka ti a mansina chuan karin danin konti thupa choi lampang chu adu lo rengang mipa nga ya ni lo hi alo ti a Ferrari a chuan mi a ho min thla ru tuma kalam tang reng in omlo ti ka hria ani ati a dokan bula chuan alo pheya tui chu a han ina thinrim zathian miron mela bum mangpa ivalo do thei em mi ibuma chu hmeichhia chu min ruk bo sakta alo ni chu ma se inun na chuan ala tuar ve nge yang ati a Gwaldora chuan Ferrari ithiam lo chiawa ania Count Oliver chuan zoldo takin achang che a ma se nangin thi ngamin be itum si a kei chu ni ila ni chi na khan kut ka thlak tai to ang che alo ti a kan thian te dang po chuan kei po an lo ti sapa Ferrari a chuan englai ma in chu hmeichhia chuan mi uk sak lo ve iti kha ruk mang to theipa ilaka thupa kala choi le nga langamo chu ka thupa choi na ni ro se ti pa chuan ka maya chuan miron benga alung mantam zungbun keima ta nge chuan ka mai chu tle min arin khema a thi zai maya kan thian te ho chu an au chuak to ra margui sa hne na on signal Ferrari hi ama in aron in khauser ro ani berlom ni chana pakhat bak a om theido nemni min han pui ta che nang ka han ti a margui sa chuan ka phur zong tak ani asin ati a Ferrari a chuan fresia nang min pui theidon lom ni ati a ma se fresia chuan ngoi te ka thian min ngai dam te tranfung dik lo tran tur chuan ka chia le thasiat na hian mi phal ngang lo ani e alo ti san mai si a tran tu ma lam tang a mo ve zo talova a be dong chu a chuak taw ta a Vincenzo chu a ro ka en thlaru turin ka tir tangal boka
margui sa chuan ikhing puipa chuan tranpui tu tur avadapta ani ang hetala tu ma lamtang anei der si lova ati a midang chuan ilo do thei kher mange ke chu ni ila anti sap sapa margui sa vek chuan tranpui tu aron mu takin ilo nga kang umyang fresia nen ti dan tur kan lo ro manange hei zanlai apel lamma ani to a zingdar rukma chuan ti fel kan tum ngei tur ani eng hriam hri nen nge an ron tho don po kan thra si lova keini hian hriam hri kan nei ve rengim nge kan lo se pui ro tor ngot ngot don ati a puak ruk chu a omang kati a margui sa chuan a that chu kasa gi han le de tlang pang veilam villa romani ne na inkar kong so are tok boka jingda ruka chuan lowalam bunila ani mai lom ati a rotna chu ke chuan tha ka ti hle a ka han hoi vela midang po chu an phur hle hloma ka han ding chuaka thian te u kan chu hlui kil hola chu kan pher zo ta si a poi ka tingot mai ke phei chu hei omrei thei kan ni talawa ka chunga in that em hloma wang hian kalom tak zetani kan dam chuan chu hlui chu kan lakil hole ang chu ama ero chu dam talo po ni ila in that zia hi khovel thara po ka thei ngil chuang lawang ani le kamang thari mayang chu dam ranga kanin nei ni mel te mungai kan ni le minron lom pui theu don nia kati a kabula an local khoma mi pui an hnia lo thu an ron soinak naka ka pindan lam chu ka pan santa a margui sale fresia chu pindan pakhata chuan vincenzo alo hon hun nga kin an thuta ni omin ka sia a ka pindana chuan ka in ngai to le ta a tuna chuan ka thil tor ang che kha February a chuan atwar ve ta chu ani a ke ai chuan atwar thiam lo le ngal si a ka khongai ang ring hle a ti chuan ka pen le le kha ka la a chu mi zan la la po a boral mai theidin huna ka dina wang chuan duik di marina muturin thutlem ka zia ka char thlapa ka da thata a ka sana chu ka han ena dar khat apel to ma se Vincenzo achu alo la kir lova